Welcome to PC Hras channel. Tawnhriat lor khum bung som kwa pangana collected by Mj Darngawn. Kanu le kapu thilton ambro sanu kumsang ni kumvela kanu tonani a ke ngei po hian kalamang hriat ruai mai tunu hian kanu chu khati hunlai thil thleng ka zot fiale fo thina kim changzo ka tar lan theinan ka ti ni he thil hi atak nge thlenga ni ti kan soile sha mange thingtlanga po kil khor le khote tham taka kan oma upa tongkam takin ami cheng te po ui humza chau kan ni kan khuate le ami cheng kan tle me ma wangin a tu mai po kan in hre chiang em veka mel dang lam deuh hlek lo lang se in zo san ngai lovin mi khuala ni ti kan hrengal theya chu tiang khopa a khomi te in hre chiang chu kan ni ke hi unau jinga upa berni in pile putana antum hu masak ber kani a ka chang nen hian kumzo na piang kan ni wangin no pangmai kan ni lai tangin ka pi te bula ka om thina kanu te hi veng chak lama an oma ke ni veng thlang lama kanom thung khualen lo wang kan in hlate mem chuang lo ka pi te in chak loka hian pitar dam lo a ming soi lo mai la na em mai hi oma anarei phian le ngal dam lai thla nei na se mem boka zanrea te hian in chunga hian a chewak mai thina thleng te ti tlarum ruma a fa te nan va en hian engma tla le nok reng reng hi lo om ngai chuang si lo an ar te hi khoi tre le vak vak zela zanlaya te hian an ron ai le chiam zel achang le an mei chem mudon an ti mi vek to te hi alo in chem nung le ringot zela chu tiang reng reng chuan thi si lo dam thei chuang bok si lovin a hun chu mang chho reng mai ani chu tiarei takanat nu chuan a boral tange nge a ama hi nu fel le nu thatak mai ni a khatia thla che vak vak mai kha ama khop mai ti chuan a thi nu kar khatna vela chuan zana kanu hi ron lenga kanau chia puwa in Zandariat velan ho chowa in an thleng trep in hnuai zon an thleng chho trep tia chuan in hnuai killaya thilwar che hrut thi han huwa kele mutin kaltlang mai atuma chu thil chuan a ron pan tamai ni chu kanu hlau thut chu Atlantic ti a in chung lampan na kailo na lon ma hreta zu en le zau chuan a hmalu ka thita kan kom chak pitar khan alo nui sung mai ni chu a hlau lu tuk chu trelut rok roka kapa chuan thilom zialo zot wata kanu ina thil mu chungchanga soi chuan kapa po chuan in hnuai ban hi engemoni hian a ron tirile thina bonge mokele motura kalo ngaya a ti ve a ti chuan khothim china rei tak chung chu chuak ngam to lovin zan po lengam lovina om pha ta ni anu kar khat pola liam lawang tia chuan an zan mu hi kanu chu mu hil thei mi lo maya chu tia mu hil thei lawa in le lai chuan varanda pen rek thom hi hria enge muni le tia in ngai tu lai chuan voile khata kan kom chak pitar chuan ron bo thut mai ni chu a au chuak thei bok si lo a tho cham vek to a che tha thei bok si lo a thi do ne moti to hnuwa ka pa chu wasik thei ta rama ka pa chuan enge ni tia thoma nei vele chu pitar chuan tuk verlama zuan chua san ta ni kanu chu thlan tui hian a bol khat veka a hlau ema wang chuan tongpo tong chuak thei lok lo hiala ka pa muthil po phal to lovin tlaiwa thakin ka pa chuan a veng ta top mai ani engtia ke kher khatia minon ti thin nge ni po ka hre thiam lo a poi ka soyom la ka hre der mai si lova tin ama nen hian hnai taka in biak that na le han ti dun po kan nei ngai lo kanau pandeu la in kanu hian anina min len pui fo thin ti ero kala hre chiang viau thung ka pui tlin nuwa ero kaleng to ngai lova ama ero kanu kom turin ron leng thla zau zawa kanu po anina han leng zau thin pasal ka nei nu phei chuan anin ka tlo to ngai lo shima ka chunga lung oi lo na nei ni om shima khatia thlai min ti boile min ri krap kha a chan tur om reng ka shelo tin kanu chuan a thil ton mak tak chungchang chu min hril tuna chuan kanu thil ton ni chia lo
kanu pa kapu thil ton kanu in min hril chhawn ngai thla ho le photila kanu tong ka mang hian da chuak le mayang kan khua hi thingtlanga ro ro po kholian lo tak ami cheng te po tam lo tak kan ni a ka pa hian no pante ta ta kom thin thian tha le unaw ang maya en thina neya chuwa thian tha em khoi lowa inzui chot mai kan khota na tangkai em pa fing le fel deuh mai chu boral thut maya khotlang kan uya kan sun ma ka pa phei chuan tur thiam harati hle a thuruk engki ma hril ngam na le no pante ta tanga rol thar chu kan ni thlenga in kop chot thin a thian sabeng tak takin upat nulama han boral san thut mai chu a tur na ve hle ni hetia boral lai vel hian kanu po khosika wangin atlun hlu areng zela ka patan po omdan thiam har sa le lama a thian sabeng ngoi lumen puyanga ya le lama kanula khosikin atlun hlu areng si heti lai hian keini chu no pangte mai kan la ni a kanu chu en kolaboi som kan la thiam ho lova a khosik tlun thlir vung bak ti thei kan nei meu lo chu tiang te kan ni wang chuan ka pa po chu zantir lama walang thuaya zan rei tak ma zandar ko borvel lo hole thoi turin ruam hanna siam taringot mai ani asoyang ngei chon ka pa po zandar kwa vela chon ron ho tange ya a thian pa te ina chua san tang rei lo te a hnunga hian zui tu om tla thian a hria a midang kal ve emo ho ve ture moti in angai ven em lo ma se pen ri chu achang le ri a chang le top le wang thina wangin ka pa chuan hnung lam chu hoi ve ta a engma ero mu nei lo rilu nuam zan lo chung chuan a kal le ta a kan varanda ron thlen ma lo zong pen ri chuan a zui ta renga a tak mu turom si lo pen thom chau hriat tur omina zui zela wangin ka pa po chuan rin dan a nei thiam ta a hoi ena po en to lo chuan in chunga aron lu san ta ni heti lai hian keini no pang chu kan lo mu hil diak to a hemi hnulama thil thleng hi chu ka pa in a hnulama min hrile chawani wangin ka pa soyang hian da le mayang in chung ka lu hnu chuan mutzai ka rel ve thuaya chu tia rei po ka mut ma chuan in chung rangwa chu tue mokal ti hriat tak mai hian a ron rita vak maya inu hlau lutuk phei chu om ngai na shelo pona chuakin ka va en nga la engma ka mu bok si lo kalut le a reilo te a ron ri le a si det nen bok chuan ka tlan chuak le nga la a mang bokin engma mu turom chuang lo in chunga kalut zui le maya inu khurna salu tuk chu ka kwa beta engma ni lo thu le a lo om lo thu ka hril mol mola ka hnem na o ka chuan om zia nei te chiam lo a hlau ngang mai a chan po no pang mut thil hnu ka ho ma si chuan varanda a tuemo vei sek rengang hian pen ri thom hi lo sherenga chu mai pola ni lo ka thian pa o ngei mai chuan a minga ko chungin kong ka hong tur le thingpuilum sak tura lo ngin ring wanga ni chuta inu soyang ngei chuan varanda chuan pen ri rak thom hi kan hrele ta a thian pa kong ka mi honte avotte mai ania ka thian pa o ngei mai chuan ron ti ta ni chu minung dam lai ni se zong eng tianga zan rei po ni se I he lovin ka hon nge yang ma se aruanga kil zo chia ti ka hre chiang mai boxi eng tia han ma chon tur nge ti ka hriat thiam lo ema wangin thian pa tok to keipon ka nga in ka thlal lu tuk che lom min ti thlabar zong le min ti mu thei lo zong chon nom to lo ram te hei ka thian nu la akhua sikina tlun renga I ti thlabar lu tuk do ne nangma ka ngai lo wang che ni ho lo nia ka trin san che ka thian nu hi khosikina tlun hnu areng mai sia lo thei lo waka trin san mai che ngai ni nang chumuang ten ni kalna turlama kal toro ka thei ngil ngai lawang che thian pa ka ti taringota makdeu main thompo chu re zui ve mi mai ni chu inu hlau lu tuk pa ngai hlei thei lo chu kwa betin tong china te ka nei saka ti boi tu om lovin kan mu zui ve thei ta a hemi zan ve khian kamu manga ka thian pa chu lo in lan le in heti hian thum lo hrila thian pa ka ngai khop mai che a tom nan tin zanin khan ka ngai em che wangin in bula ka rong kalani kha pilra la ka lo ngak don che nia a ti a hemi zana tang hian ka thian pa chu kamuma ka mule to ngai lo shima kanin levela po ngai bel thei tur thom po kan thezui to hek lo
mi panau pangmai kan ni lai tanga ingkop to khoi kipa inzui thin ka thian sa beng ngoi in pial ra lamin kalsan meu chu ka lung hi leng thei e ma kan khoram zong la ka thian pa ne na kan sul nuam na ve kani wangin heta tang hian rampo ka wak chuak ngai ta meu lo ani tin ka pa chuan min hril kapu hi ramwak mi ni ka ti to kha poisen ve tak mai ani a tuna chuan ani poina thian pa hnung zuin kalsan ve to a pial ra la a thian pa neng khan in mu takang mo kapu thil ton tho kanu min hril chhon pakhat hian a top khar teang tum khat chu ama in sa chang turin akala sa pialama luilam sa chakai chengkol sanga te thleng hian aman thei e ma sanga te phei chu kapi khan ne nok khopin kan e ti a soi ka hre to nge heta ram chuana ton hi kapi soi ani a kapi hian tu na po min la dam pui nge do ta ni lo ti ka chianga a chan po kapi hi ka hriat chian em wanga ni a ni khuwa ka hriat tira ta do te mo thu holam mai soi hi kala hrengai tlat lo ani tin pathian tri mi takani ti kan soi lang tel hra mange chutia kapu sa changa thutlai chuan voile khata a fanu te zinga mi o nge mai chuan a ming pum hian a rong ko tawak maya a phuna sal tuk chu thangte tang chuan atla thel nge chu tiang khuwa tanga hla tak maya a fa te no pang mai nong kal don lo ti hre chiang na samai si chu ta le a piam mual lama tang chuan thlipui ron thokang mai hian a ron rita hum maya thilom dana dik don lo ti hria in thangte tanga chuk sok in kholam panin a ho taringot mai ani khatia a fanuin a ming pum ngei maya ron aw chiam mai kha ram huai thil ti ni nge ringa ina thlen vele a fanu chu aw ngalin a that lo te han zota kapi po chuan alo ho ma chan te le aom dan vela wang chuan thilom zia lo zot thuaya kapu chuan eng mani lo thu le anom sam lo wang alo ho mani thu soi mai thung zana nau pang mut thil nuwa kapu chuan a thil ton chu kapi chu hril ve ta chawa chu thila ton na hmuna chuan sa changin a kal du ta reng lova adam chung khan voi te khat ma atlo le ka hre ta reng lo tin kapi chuan min hrilani thil makle ti sapia lamram hi kan chen na khovela hian kapu thil ton le kanu thil ton atang hian a om ngei ti ka chiang zuala mi fing thiam na manga hril fiangot the ni lova engwanga he tiang thil hi lo om thin nge ti po soi fia thiam har tak turani heti china hian du tok photila a le pek lama kapu thil ton dang te kan langai thla ho le don nia tunge minon potkha bai te pachuau ama sa in Tawnhriat Ngaihnawm tak min hlui thin tu PC Hras chunga hian lom thu ka soi tak mewa a channel hi ka like in video nei har deuh phei chuan ka lo ning man hial zela a big takin thingtlang nula phei kha chu season 1 le 2 zong awain ka ngai thla chuak vek to ni tuna ka thil ron soi tur hi keima ton nge ani a tun thleng po hian a chan kala in zot fo thin lawom tia soi tur em ni lo ma se mak ve deuh tak chu ni a khovela hian thil mak sang hi tam to hle a scientist te ngei poin an chui chhuat theilo po a om nok mai then khat hi chu lo wanga thil ni mi lo nianga pu tlat te po thil om ve thei tak chu ni a thlasang ti vel phei hi chu kalatun ve lo wange lo ena po ka en lem lo tin he thil ka ton hun hi rei ve deuh to ma se engemaw chen chu thup bori ka du dewa mishing hming chu ka thup don lova an hming dik tak ka lo thai langanga ma se mun hming le khom hming hi chu engemaw thil thuwa thup ve tamai la tha ome sang ni som ni pathum December thla khani taing ka hria chumi ma chuan tlem kan peng lokanga keini thian ho hi panga kan ni a mi pa pathum le meichhia pahnih kan ni emezir lai vek kan ni a ma tanga kan lo tum lok to angin kum top chola ro kholna danga omte ni lo chuan campfire nei turin ruam manna kan siama a mun turpo kan ti fel vek to kan khuwa tanga hlalote motor phei chuan minit som panga kal lek tia ram thadeu mai hi oma chu mun chu kem nan ba ka inti hlimpa nan po a thalu tuka a phur po kan phur tlang to hle ni kum top chu lo in herta a kan lo tum to ang chuan campfire nei tur chuan kan in buat sai me ka ke po jing lama in siamin
ken ngai te ka in pek zunga kan choi lai chuan ka pa in film khur turin min cha eng har sat na po to kila thian kan nin thei hil lowa in puiton turin thu min cha na sa cho kan nei kham nu chuan thian te pon lo thleng chop chil ve ngal maya kan thian pa pakhat moe chuan a motor keng thei don hlova ti chuan moe motor chuan kan tumram hun chu kan pan ta ngala motor tlan thei to lo na chin kan thlen chuan kan motor chu kong sir biru deuh la ya hung tha in ke in kan kal zui ta thui fe kan kal nu chuan kan tumram chu kan thlenga anuam kan tilutuk chu ha po kan soi thei to lo ani ber thlifi ma tho theu heu ba ka abul loka luite luang bok nen ha hi dam song song thei hiala mi pa ho chuan kan umna mun tur vel ten lo ti fa ya ke ni ka thian nu felinen chuan kan lo mu ha dam vel mai maya tlai lo ni chuan kan ten ken te chu kai pharing kan zar tan ta thimma deu in ti felin cho kan eya kan ei khama kan omna zola chuan meite cheming kan kil bial la ya kan thian pa ting tang ken nen chuan midang ho chun zai ta hloma ke chu ka zai thiam ve vak lo wangin ka zai ve ta lem lova min ti lui hran chuang lo an mani zai khan an zai top top hloma anu dewa chuan ka zun chuak lu tuk chu zung turin ka kalson ta da ya kan puanin bul asira chuan ka zunga ka zung zolet le ka tum chia chu ka hnung lama tang hian enge ni po hriat lo hian ka tuk khum sam hi ron pot vak maya ka dak or mai rang lu tukin ka hoilet nga la engma phei chu ka mulova ka phone light te chuan ka han en kuala thil che ei po mu tur le hriat turom lo kanin soilo kanga ke hi do isip lo ve tak ma se weisen bur chu ni chia si lo ang chi ka ni ve a thla ti ang reng ram hoi ti ang reng te hi lo ena po ka en ngai lova pathian zara kala tong lem lo boka ton ve ro chu ka chak hran hau lo kan thian ho zinga po hian au pa ber ka ni ba ka engki man ron ber ka ni ve bok nen raw le thla ti vel hi chu ka enga ma hian thok lem lo ani ber chutia mak tak mai ka sampot tu ka mu tak si lawa chuan let le mai ka tuma tlen ba kala pen man lawang ti a chuan a ma ai na daing ka hnung lama tang bok chuan ka tu khum sama bok minon pot le ta ni chu kaning talu tuk chuan tungai ni ingam chuan onin lan ta che kan ti ve thor maya rang lu tuking ka thian te pon kala manon hoi rual thap mai feli chuan enge a te aron ti a ke chuan eng ni love tu emonin ka tu khum sama ron pot ve zia ama mu turom le chuang si lova voi ni ron po na kaning lu tuking ka hau to pani kha ka ti a chutia ka ti ve le chuan feli mit menga chuan hlau na ka mu theya ehe churam hoi ti na ni lo mi aron ti le a ke chuan nui deuh pa hian khoiram hoi ma ni lowang lo ni tereng po ni seram hoi nin hleiba kan ni lowang ka tia ka nui deuh huwa feli bok chuan chu tiang ringot ni lo te ram hoi ti thinrim chuan nang ma tan po poidon ania a ti a ho e mai ring tu tan hlau tu rom lo i hlau tin hria chuan an zuam sat jok mai ang che ti khan hlau lo ang khan om la eng tin man ti lo ang che ka ti chuan angoi tarenga feli hi chu soito pila thil hlau hi nga lu tuka adoi chu ka tingam bik chi lo huaina riau po nei ma se achang hi chuan lo na tura po hian aril ru hi mang ang vak zela hei ka hau tam na po ni bok ti chuan dar som pakhata pel thuak to tia chuan mutzai kan rel tran ta a ka mun huna po chuan ka ngai tu arau rawa kha thil kha eng chiang nge niang le atak mu turom si lo bo le tamia mai chu ram hoi te hi kalo tong ve reng do ne muni chu ka ti a chu tia ka ngai tu lai mek chuan kan pon in bula chuan ke pen thom ka hreta a achang le thori shui ni om tak te ka shebok enga ma ngai lo in mut mai ka tuma chu tia rei po kalamu lawang tia chuan ka ke hi enge mun hian ron pot le thut maya ke po in ring han hek lo ka te chuak thota chu ta chia chuan mak deuh mai hian lo na hian ninon man ta a ka khur ta zoi mai ka thian te po chu lo harin enge ni an lo ti sap sapa ke chuan khur deuh hlup chung hian ka ke an lo pot ka tiringota thian te ho pon ti vak ngai nan shebik lo min mut thatira naktuk zinga kanom dan tur kan soi thadon nia tin mutzai kan rele ta a he min hu hian engma tong zui lem lovin tui takin kamu vele theita ni atu ka chuan kanom samchia lo wang ka tho chuak ve lok pe lova ka thian ten ei rong te bolin
anu fea tuk thuan ei turin lo kowa kan choi lai chuan ni zan thil thleng chungchang kha kan soi chuak le a omzui zel na tla ka ngai lovin churam chu chhuah san kan titluta ni cho kan ei khama phone ka en chia chu ka pa te message salo om tlar du maya rang taking ka call nga la voina kan ho tur thu te ka hrila ma se ni zan chanchin ro ka hril ve lem lo ti chuan chon hu her vela chulai kan kem na mun chu chhuah sanin kan hong ta ni he thu hi soi chuak kheratan chona ho point ti mai theya ma se kha thil kha enge ni chia ti hi tun thleng hian ka inzot fo thina a lo om nai ma in amak ka ti na sang jok ta ome amak ka ti ve ma wang le thian te po in ser ve tura min ngena wang chau jok in thiam lo tak chung ka lo ser ve ni e ka Tawnhriat bai biren thlei he ka thil ton hi lo om te lu chu ni lova ma se amak ka ti ve ma ke ma chawa tong ka ni lova ka ka jin ka pate fa pa ne na kan ton ani soi zau deuila ka pate fa pa hi tlangwal to wal senior ni to ni a ming chu soi lo mayang kan thil ton hi kan khorama kan ton ni in loi kan zon na ani nge loi chu kan hriat theu angin ram hnuai om thin an ni an dai theu ten he ram hi kan kal fowa ma se he mini berkher hi chu mak ve khop mai ke ngei po voi duai lo ka local ve to thina ka u ti to mayang ka pate fa pa ka kalpui pa phe hi chuan atlang le mual khamum na zong zong thlengin a hre chiang ve kani kan thu puila ma lu don tanila loi kan zon tur hi ka u te loi ni in an hral dona wanga zong kan ni chuta an huang loi om theina chin kan zuk thleng an bol kan zuk thleng chu mak deuh mai hian tu loi ma alo om reng reng lo an bol hi loi in tuyen chen na le anin na ni in si ti poina soi theyang chu loi hin tam tham ve kan khuwa loi nei hi chung ko sari lai kan ni loi hi vai chuan som pani tanga som panga velom turani an bol hi munli la ya omin anom na thin ber pan ngal chot kan ni chu tiangan lo om tak si lawa chuan bol dang chu en tuming kang kal le ta ain hlat deuh hloma wang kan man mo dewa kan kal sok sok hi ni ber mai an nu chu thing deuh to riau le nga la bol pani dang kan en le po chuan an lo om ho lo maya pakhat en le kan langai si amak kan ti khop mai he mini berkher la hian hu ngal kan in ring lu tuka cho reng reng kan pai ho lo le ngal ke in chang pakhat le tui ka kenga chu zong chu ni mai chon hu her sheta chuan bol nung ber po chu kan thlenga chu ta po chuan eng thom ma kan hrele talo ma se an nu kan en chuan jing lama an tlo ti hriata ka u chuan an nui kan chui mai do na mi tin min ro na ke po chuan ka lo hnial lem lo a chan chu loi lei turte he mini hin lo kal hun ani to wanga ni chutia an nu kan chui po chuan chang e lang ki na nu thar ve de ubak mu tur om si lova a beidon thla khop mai loi kai ho lova ho mai la kan hre de ubok si ka u chuan amol dung zong hi phek zon top mai te ang a ti an nu po bi to lem lovin kan phek zon ta top maya pik deuh deuh le mun khokrok tak taka te chuan gang kal zela chutia kang kal lai chuan thingchek ri kau kau ni om tak thom hi kan hreta a tir chuan engemaw mai ni tura kan ngaya kan uk sak vak lo kan kal zela thom po chu kan hnai zela ka ma kal ka u chu ding ta chot mai enge tia ka zo chuan shemo chememo thing sari ang riau mai panchin teang a tia kan pan ta a thlang lama tang kan hela thil ri om na chu kan en chhota mak deuh mai hian thing lian em mai chu chema sa ni om tak hian a kor chu tharlam tak hian lo in che khek na samaya a mun kan thleng chho chu kan an hoi zau dewa eng hnu ma ma la kan musi lo mi hring che na emo a sa na hnu ma ni ngei na lang bok si ti chuan ngang kal san le tari kan kal zel chu ka ma kal ka u bok chu ding le ta a hoi kuala enge ka wati chuan hela hi kala kal ngai lo reng reng a ti tamaya ke po ka har chuak zok ka han hoi kuala
ni danga ka kal om reng ka shabi khau lo kan kal le na tur kan zuk en chule kham sang em mai hi lo oma kan kal thei ta reng lo mai kan bulvela chuan japan lo kung le lo nuar te nim hling nei chi te lo trau khat veka engma mu thei lo shim chuta let le mai kan tum lai chuan thok le khata kan pia nim chu aron rita sung maya kan lampan chuan nim te chu ron ri phei sun mai kan rin dan chuan ramsa enge mo berani kan ringa kan chem ve man mo takin kan la chuaka lo sa ngei po kan tum ma se mak tak mai hian kan bula lo thlen don chuan a re le ta dai maya nim po engma chele to lo nim la an sang si a engma mu thei der si lo mak ti tak chuan kan hoi mai ani chuta kanom na chu re vung ti kan hre chuak zoka ama khan sawa sham le ran nung dang sham thom kha kan hre ngei si a chutia thoma re diak mai chu omanuam lo lam deuh chu ni kan kal to na lama let le mayang tin ka u chuan ma hruai chhun zom le a ma se rei po kan kal ma chuan a ma thing in sa rik na bok chuan a in sa ri le ta kan pan phei zela chuta chuan mu kan nei ta tlat mai ani putar ti donila la pawalai ang reng tak hi ni a nuwa kan mi mu pa melom dan kan soidun le po in kan mu dan hi nang deuh chi ani a mel mai chiang takin kan mu thei lova kan mu chian thei ber chu alu khum chu ni maya vut buak rong lam deuh ma thlok toi te mang chi kha khuma kan thoma hriange ama kan mu rual chuan a omna pia lam kan omna tanga mu har sat na lama chuan a pit phei zoka ka u chu man mo takin atlan chho thuaya ke poin ka chho ve nga la ma se engma kan han hu chuang lo a ke hniak tak ngial po ama a in thingkor po alo sa thek na sa to zoka chu nu ma kan hu chun chu ni maya ka u chuan ka hlo hlavin kalma saro min ti a ma se ke chuan ka du bik lo a hnunga bok chuan ka zui le ta a kan soi zui lem lo boka kan kal ngai chuan kan kal le ta a sana en che lo mai la heti hun lai hi chonhudar khatatanga dar ni borvel ani to ang kan kal le ta chara ma se maktak mai hian a ma kan kal to na tho thingkung bulboka chuan kan chuak le ta hlol mai ni chu ta zet zong ka hlau chu ka ti lo ma se ngai to na kal thui du khop mai kan kal na le thingkung om na hi engti zong pon kan po thei to lo shima kan hriat dan chuan kan hnung fe om to turani ka u chuan thingkung vel chu han en chiang dewa chema sa na ngei chu anga ma se a chem chu hriam hle ni nge yang thingpil khok te chu lian hlom khop mai chu ta ka u chuan vo in mai chu ti hluk pa in thing chu han sat vei soka ke chuan rama chuan kan bo ti kan hriat thian kan chi aya kan bo tel du zo ka nia nangram chi ni chiang zo ka a tira tang kan kal dan khangai tuala engtin motal ti dana omang ka han ti a ani po chuan uluk tak chuan an ngai tu awanga angai tu chuak nge ni local ro ti le ma hruaya ruala a hnunga chuan ka zui ve le ta a tlai lamdar thum vel ani tong tia chuan maktak mai hian loi bol ma saber sia chuan kan chuak ta hlol maya loi pon lo kim thap mai makkan ti le lombok si chu kan inen he ho kan nui deuh topa loin lo om ta bok nen kan du ber chu ka in kan ho ta wang mai ani anuwa ka uina soile dan chuan khataloi bola kan chuanol thei dan kha a shelo hle ni ome ama takpon makati thu soi mai ni e khata kan kal le khan kan rin dan chuan kong hlui po topa chuta inlam nia kan rin lama kal top kha ni a maktak maya voi le khata khatia loi bol kan thleng top kha makti lo rual ani mol lo ani anuwa po midang ho nen loi dai thewing gang kal fowa kha thingkung le kan hu pa kha kan hule to ngai lo om ti tur chu ni lo ma se thilmak ve tak chu ni thinglo sa tu pa mel kha chiang takin kan hu man lova mi pa ni ngei ti ro chiang viau si kan hu ruala pit bo hmal ani wangin awar phezoka thom no wara ha ni tura kan ngai mai elai ram vel hi keipon ka shebel ve eme ma ke ai mai ka u kha na shebel le zuala chuti chung si a khati tak mai kan bo ni leng thak le kan kalama loi pakhat ma mu tur lo om lo te si zong kan en kim vek po a an hu ma le thom ri wa kan she ho lo te kha
thil mak tak chu ni awm e kha mi tuma kan mi hmu pa kha na hruai bo vekem ni ang engwanga kan hriat ngai ho lo hmuna chuak hlol le kha pa khawa tong nul nge kan ni zo na hlir hi ni mai a poimo ber loi ro van nei thlak takin gan hon ta thowa tun thlenga ka zo na lani fo chu kha pa kha eng mi nge ni ang mi hring pa ngai nge ram mi nge ram huai ti hi ni kapate Tawnhriat then khat te James Singson ziak mi le tongkau cherem thiam tak kani lo wangin atong tu kapate tongka manghian ka da chuak top dona sang ni panga kum kha ni a tu le faten la dam ve wangin kan khom hing chu soilang lo mai la kanin chu middle school chak lokani kanin kot loka kan ṭhenawm ten oma kan leika puya chua chuan an ekin kan hmazona ni ngal maya kong sang le da in hunga wangin kanin pinga ni ber an pa ber chu kapa ne ning kom ngai takan ni an ti ka ngai thla fowa thil sherei thei tak ka ni nge yang khati lai khan pol ni zir lai chau kala ni nge kumchan ven hulam ni ta in ka hria kan ṭhenawm pa chu na khir khan takin tlak buakin a bok sop tareng maya thlani chuang zet tur chu tianga bok sop nu chuan a boral tamai boka na khir khan tak tuar ti taka adam lo lai chuan ana tuar room thom hi kan rena sa thei ma kanina tangpoina hriat phak vek nge a boral nuwa chuan adam lo laia ana tuar room thom ang chu kanina tang hian kan hre tareng zela kan uber nulat lai ni alo rim tu te ponan hre ve vek zel keini changpo kan ni lo khwar in riak tlangwal te ba ka tlangwal kholai leng rei deuh te pon a room thom chun hre ve fo ni ome kar ni chuang zet tur chu ṭhenawm pa room thom chuan min chen chilani khati lai te kha chuan mobile te hila om ve hek lo no pang zan lama mi na tv na chuak thin te po kan chuak ngam hlom meu lova amak dang dai khop mai kapa ne na inkom ngai takan ni ka ti to kha an kholui lama thil thleng mak le dang dai tak hi kapa ne na hril fo thina chunga thil soi jinga kala hriat chian deuh pakhat chu han tar lang tel hra mila an kholui minga soiro ka hre chiang talo a soyang angin kan soi le mayange kan kholuya chuan nu patuak tharla no pang dun tak hin oma van doi thlak tak main nawan pai tia an pa jok chuan a thi san ta hlo mai mi soi ka hriat dan chuan a pasala nu le pa te chuan mawata nan du em hran lova an fa paina du awanga pom mai chawan ni ome chutia ma hmangai tu le duat em tu han boral tak thuta chuan atan pom dan thiam har ma anin lama han let ngot don se naw keng ting tang to si achung te tan phur ri chiam tu mai ani theya wangin a pasal te ina chuan khosak le na tum ta zo kani ma se naw kenge ti lovin a pasala nu le pa te ba ka a pasala farnu te chuan an zia dik takan chhuat chho tan ta ama mangaya thlawang ho tu ber om ta lo chu mo anga en chu soilo chialo chein an chei hi ni bera tui choi lo lama na tho le in chung khur na tin reng an tho tir vek chungin choko puar po an pe du chuang lo ni chu hun le ni teral zelin adul pol yen ve viau to ma se na tho ero thul thei chuang lova arai puar po du na chang she lo chuan an fe tir zela tum khata fe chuak chu zanria kil hun thleng po lo la ho lo wangin ṭhenawm tlangwal te punin lo lam en fia turin an chuaka thlam chuata rai chia lo thi khong reng chun juk muta ni thi sen te po bona savio ni nan soi nge chutia thi tang chia chuan anin levela thilmak tak tak a thleng chho tamol mol maya khotol mi tam jok chuan an mo nu thla chuan phuba lan miang kan ti mai anina thilmak thleng hi soivek sen po ni lo hiala an chuat le khum zong zonga thi sente lo in the chiam thina an choi lai la in an chot thlenga balu te na the khuma zana ni se an mu theilo nan batti an chit ti lumin an khum te molina hol sak boka achang le in hnuai ar chira ar te chu zan lai an ai chiam thin bok an tui choi sa te lo in le bo vek thina an chome thing le cho thing te la chompol niom tak hian chuata le cho tola te tap chaka te alo nuai thin zingkara mei chem theilowan chang la tam a chan po
an tap chu tuina lo lei hu chiam thin wang ani ama kan soita kang khan anina thil mak thleng hi soivek sen po ni lo tin kapa ne nan ti truma thil soi chu kala she ve reng ani tuna keima ton ngei kan soi venga lo om em chu ni san lova makero ka tiang reng viau panjapa ka duty lai ka ton ani nge border fencing line ka duty a tlai lam dar nga pelvel chia Punjab lampanga chuan ni tla hara khuala thim lo ka duty na tang chuan ka han hoi kual vela ka omna pialam ka han hoi phei chuan thilmak danglam tak ka muta ni ka omna tanga me tar zathum vela niang palian pui korfual ha hi ka mu a abula midang om ho nen te khin rualan ni lo abula om te ho la chuan an hrelo nge an mu ve lo zok an ngai sak ho lova chupa chu kal zela akal liam thleng ka thli reng taringota kanom na in hlat deuh ma se ka te dan chuan a san zong kha fisom pani aya san dai karing hei hi lo om ni si lo makati berani a bullo ka mi pading ho mul khan makmin ti zual tir an be hau lova an melemo alam hoi zong an hoipo ka shemi alo an mu ve hau lo ni mai ka ria kan duty na ka thil ton pakhat han zep tel le lo loila kan ke mami kan thian pa pakhat chuan siama I duty na eng mai tong ngai lo mo tin voi kha chu min zot hlol mai ka ton ngai lo thuing ka chang liam puata ma se he tiang thil min zo nu lok hian thil dang lam tak ka tong zui zatani he mi zan hian bang kara kan duty nge a ka thian te chu ka bul lo kan mu a I duty line mutlusu I mutluk lo chuan ke ni lovin nang mani tur don ania an ti a min mutil san ta hloma keila no ni vel ka lo lem zeu wangin ka muta chuak ma ka lo ching sek ni turani ka maya hian kutlian tak mai hian ron beng ri thlor maya kan pute ni ring ka har chiang khop mai ka in kheng khong ngal at boka ma se kan pute chu soilo ka thian te po tui takin an lo mu hil veka ka bul haya chuan tuma reng an lo ho lo chu ni in angai na shelo taka ka hoi kwal suk lai chuan kanom na chhaktlang lama chuan thom ka hreta kanom na chhaktlanga chuan bompuak riang hi lo om thut maya har chuak thutin ka silai MMG le personal la ka ken AK47 chu ka lot zui nga la thom la chu re hnekin na sa tul mai si thoma beng chen ema wang chuan ka thian te mu hil po an lo har sapa kan thian pa pakhat Ronald ta chuan I duty line mutlusu kan ti kha helaya hian a main mi pakhat lo inok lum to a duty te venga mutlu ka phallo a beng ve chem min ti tamaya chu thu ka hriat vele chuan engma hlau lo kha ka khur ta der maya ka khuate sik ta hiala ma se pathian zara tongta in ka duty tluan thei ta sha mani ka thian te kha chuan kha tiang thil thleng thin khan lo shevek to a ben pon lo tok vek to ti a hnuwa min hril le a kha tiang thil ka ton ve lo nan ti in mu hil hau lo turin min cha lo ni vai thla hrang em ni bai Benjamin zote ama saing ka thalai puite thu toite ka cha duwa chung terem ti lo chung mani du zong ti lui hian kan du lo daning kanom pha thin ti hi I hre thar thawang u soingal mop mai la ka ming le ka thian te ming hi ka thup dona ziak mi ka ni lo wangin zia sual ka ne ni po in mi hriat thiam na ka ron dil ma sa e kola sip khuwa kan ni a he kan thil ton hi November ni som pali sang ni som ni pathum exam result chuan ni mi ni a result lam zo a kan thian ho in rot phurin chak ai chit kan tum het bur mai ani he mini hian ka pi chuan remati chi alova a chan po rol thar mai kalani wang ani a ma se thiante ne na in soi phur to kan ni wang le ka chak e ma wangin ka in siam lui ta thova ka pi po chuan min dang lui ta bik lo ti chuan chon hudar khat le chan me vela kan venga train kan chuaka minga le ruata in phurin raman ke min phur ve thunga moya ero ama chawina chuang thung ruata chuan hla play pa in kan thlenchin video in a record zela reng te kona petrol thunin muang chang kan tlan thlata ni pununga zawa scooter da in ke in kilometer khatvel kangkala
ti chuan kan chak ai chit tumna kor in thenna kan in ngat ta a kor in thenna chuan cross ang deuh hian mau kang kokala heti lai hi tlai lam darli borvel ani tawng meite kan nun sok soka mei puilian toking kan chepa rama chuan alama boka korsang lama hian boile ruata kal mai se a ti a ama rama vek chuan keile hminga le moyeten lengkir lama khian kan cha ve thungang a ti a kan pom tlang boka kan in siam ta zungzunga cho cha zo ma sa ring taka voinga kuk tura in tin kan in then ta ni ruata nen chuan kor chu kan zo chhota a koi khat kan kal liam trep tia chuan kan mei tual hluat chu moi ka ti em awangin thalak ka han tuma chutia ka en lai tak chuan kan mei chhemna kianga chuan mihring ni om tak dum vek hi mei engin a chhun phak lo china chuan a lo thu reng maya amak ka ti em awangin ka lo en char char ni turani ruata chuan boya engei hmuwa tin min lo kowa kei chu har chuak zokin kan mei chhemna bul chu ka han in le a engma lo om le to lo ka ngai tu na mai mai ani ang tin cho chu kan cha chhun zom le maya ril ru ero nuam chia to lo kan thian te khaleng kir lampan nang kal vek kha ni a tunge mei chhemna bula lo thu khani tang ti chuan cho chu kan cha chhun zom zela chuklama chuan chakai panga le ngawok pathum vel kan sa thla a anuam kan ti tran khop mai ruata chuan fiam thu deuh hian tlai me khop chu kan man der to maya aron ti a kan nui dun hak khaka boruak po thale viau to mi chemna kan thlen chuan kan thian ten lo la thleng ve lova ruata bula chuan tiro lengkir hnoya khian ni tlak main thla han laila ka ti a ani po chuan min hnial ran lo wangin kan chho ve tamai boka thla te lak pa chuan kan thian te kalna lam lengkir chu kan en chianga bangkhok rok tak takina hual vek hi lo ni a kan thian te hniak po kan hu thuaya lengkir thlang dai atangin lengkir khok rok tak chu an lo hel dai ani ti po an hniak atangin a hriat thei chutia ruata nen thla kan lak mek lai chuan kan thian te kal lo na lam dai atang hian nui na fa te aw thom ni om tak hi kan hre thut mai ni chu thom lo chuana kan en nak chuan mihring kal theina chi zia jang hi lo ni si lova lengkir sir bangsang khok rok tak lama tanga lo chuak dai ani kan pahnih chuan mak kan ti em em ma mak kan ti dun em awang chuan chu thom ron chuana chu kan en dun tlok tlok reng ringot maya kei chuan ril rulak pe nan ti in tiro ruata meite lo zuk to thaila minga te khan vutan ron ti om sia ka ti a kan in zui thlale ta a meite kan chem that lai chuan moya o ti hriat tak hi chak lam leng kir lama tang chuan a rong kuk thlavak vaka kei ni po in moya ni ti hria in kukin kan lo chhon ve vak vak bok an lo thlen chuan hinga chuan in va zo ma bik ve aron ti a ruata chuan nia hei boya phei chu thing tua tur fom khom cha khop mai a han ti a kan nui ho le dar dara rama chuan tiru cho ei watila choi khama thu chol pain kan ti ti don nia a ti a chote kan ei sok soka choi khama chuan thut mon pain kuwa te kan eya engeng mo soin kan ti ti luam mai rama chuan kan kalna lam kha cheng cheina hlo om khop maya zan lama chuan in liam palte pol khopang chu wangin ruata te kalna lama khan chit photang u aron ti chuan kan lo bungat hloma moe chuan ruata le rama hi anram wachal dewa annin chakai man chhose keinin ngawok sa tila chakai kan charpa don nia a ti a ruatan boya ka phone hi kengla video in lo record la a ti chuan ka phur khop mai ti chuan kan chocha na kor chu kan vai chitta a kei chu anunga kalin kan chakai man le ngawok sa te chu kalo ko varzela minga chuan nakina video hi kan en let lenga engemo tak chu kan hmu ka ring tlat aron ti a chutia ron ti ta ka chuan ruata chuan tlai lama kan thil ton kha a hril ve tange nge a amak kan ti tlang nge mai kan chitna kora chuan chakai po khaili vel ngot kan man ve nge nge a mei chemna kan thlen thlak le hnu chuan ramate chocha na lam chu kan pan ve le ta a lengkir kan thlen chuan moe chuan kala du ta tlat lo maya tlaya khan engemaw tak chun tong ve ni tirin na kalo nei wat mai achan po choi lai tang khan an mit menga engthile mo tak hlawan nei ani ti ka hriat thei wang ani chuta rama chuan kan kalna kha cheng chedewa in hliam po hlo om
aron ti chuan moya chu lawom pui kan ti thluta a moya keile hminga te chu lengkir hnuaya kan oma ruata le ramate bok chu an chhole dona thlasika in tan to boka lengkir hnuai chu vot khop mai tiru mei khalo zu ai mai mayang u ka ti chuan moya chuan a du le tatlat lo ti chuan lengkir hnuaya chuan lungpui hengin kan muta hloma moya chuan thlang hoi reng ringot chuta mu chuak hian minon zem thuaya kam hil trep tia chuan moya chu tho thuta thlang chu lai chuan a en kualta zuk zuka enge ni engthil ngei mu ka lo ti vata moya chuan trong bulbul thom ni om tak ka hrenga ka soi du mai lova ma se aron hnai ta ke ma wang ka inzep zo ta lo ni a ti tamaya keipon ka lai chuan ka han en kual thuaka ma se engma mu tu rom lo chuti lai tak chuan kanom na leng kir bang khok rok tak mai chung chu thlipui na tak tle ang mai hian ari ta hum maya keini chu ding chuak vekin chunglam chu kan han ena kan chung chu maule thingsang tak takina khu phuilu ka ma se chung thing le maute chu anom ngai rengin an oma chet pon chei lo ni chu tianga thom kan ngai thlak lai chuan thil ui thang hur mai hi ron nam tamaya arim chelu tuk chu ka uak tuar mai chu thil rim chelu tuk chu thli thoang mai hian ron thoing ka ria moe chuan ti hi chuan a dik don lo top mai aron ti ta a ke chuan moe chu tlai lama engemaw ton an nem ti ka lo zot ve vat boka ma se engma soilo soya hnekin a ngoi ringot chu tia kan ngoi thup lai chuan patling na tur ni om tak hi aron rum ta hut maya chu thom chuan ning kal hual ni mai ka ria kan hlau tlang to khop mai chu ta le na tur thom chu nui ria ron in thlak tamaya chu ta zet zong kan pachang ngam bik ta lo tu ma in hril chop ngai lovin mei chem na lama kan tlan thata chiam maya mei chem na kan thlen chuan mei chu kan chem tha sok soka kan din hual vek bok chuta kha thil rim chetak ui thang huam mai kha aron nam le ta huam maya moe chu in sum zo ta lo aniang veng khat rol thar huai sen ti taka tungei ni a ipoi enge kan soi ti tak maya min ti boi ni ingamani chon onin lan ro a ti tak khur maya keipo ka in sum zo ta thlot lo ka hlau na chu thinrim na ronin thlak thuaya thom chawem ni siam ngam ronin lan ta che ka ti ve ta thuaya chu vele kan bulvel hnim pikar mun tin maya chuan tu te emo hinin biain an phun ta sap maya chu kan hlau na ti zual tu ber chu la ni lo chuta thilrim chetak te trong reser te chu are ta thap mai le kanom na chu re hian are ta tloka are le lutuk chuan kan ngai ti thalova eng thile mo tak ron thleng don ni tla thian ka ria chu tiaril ruin ngai chana nei ru reng lai chuan rin nang nge in patling na tur thom bok chu aron om le ta a ma se tun tum chu arum lovin aw roi ni mai hian ka ria chu ta zet chuan mi pa hi lo pa lo thei zia ka hriat pha ta hialani engtin nge kan tiang ramate kha kan hosan mai do nim ni mingana ron ti chuan moe chuan nilove tu ma kan ho lowang ta hian kan lo nga kang ti pain mei chu a chom tha sau sawa muam da vel zet kan ha le chuan lengkir lama tang hian light pani hi ron eng kol ta pap maya ramale ruatan ni ti kan hriat chuan kan thoi piklu tuk te po veng huai mai ani pani anon thlen vele chuan engkim kan lo hril fai ta veka an mita chuan makti na le hlau na ka mu thei ani rama chuan tiru hei ip thum ngot kan man to lom howatangai ni chu a ti a kan ip te chu beka thunin kor chu kan zo thlata a chu tia kor kan zo thlak lai chuan kan sir hnim pika hian ramsa nge mihring ti po hriat lo hian min zui ve zela a kha to kin thomaron siam reng bok rama chuan kan ril rulak pe nan a hla thar phu chungchang te ron soya ti chuan la chungchang te soin thom po chu kan hrelo der taringota chu thom po chuan minon hnai du ta bik lo ni nge yang a hnu loka re zui ve ta dayani ti chuan leile ta kan chuak thla a konga kan kallai chuan rama thil tonin nei ve mi lo mi ka han ti a rama chuan ruata mel zeu hnuwa heti hian a soi ve ta ni khatia chakai kan man chho kha kan ma hian engemon hi kal ve zela tuya diary le board thina sa zoni tura kan ngai ve maya
mà se mặc deuh mai hian tuite chu lo nu ngai ei si lo chuan kanon chuk lam khan kham pang kan he lain mausa na hnu hi ron in kho thla thut maya kalo in her hret man na in kamal puero atai man ta sha mani ati pa chuan amal chu min en tira alo kak ve duai mai ti chuan tlong takin in kan thleng ta a moi teina kan lut khom veka achung te bula engkim kan thil ton zong zong chu kan soi ta veka moi pa chuan kan lu chunga kut ngatin min tong trai saka kan thla po muang huai mai hemi hnu hian kan kalna kor thlang dewa thian ho kan kal le tumin he mun nai ber ina kan leng lut ta a chutalo om nu pakhat hne na chulai kora thil thleng chu kan zot ta ni ani chuan soya tum lo viau nangin kan thil ton kan hril ve vek ta ka chuan min hril ve ta nge a heti hian a soita lom nikum august thla khani ta in ka ria vai then khat mausa tin an riak luta vai pakhat chu an mausa ron tol thla chuan a kho hlum ni nan soya a hmuna ka po chhon lovin a boral zui ngal ani ome vai ho po chu thil thlen atang ani thum ni a chuan mak tak mai nan ho ta thut maya hemini tang hian churamakal te chuan tonan nei ta zeu zeu ani nangni point kal tur kha kam hureng chewa ma se thalai rual thok chuak ve mi un ni wangin kadang du talo cheu ni a ti a soi zel danin chu thla chuan tu ma ati nat lem lo thu a soi tela ma se thomero rap thlak tak tak a siam thina ni ome he thil hi kan thian ho in a tak nge kan ton ani a soi chuat tul po kan ti lo tlang viau mai ma se man jang kan in kom khom na he thu bok hi kan soi chuak pal le a in ron khom in mi pui hriat thei tura pho chu ve ngei kan du wangin ti hian kan on chop chuak ve ni e